ole ni lai ni tuk chi bai fek ule ka dam lo thu ta kan report dewa min lo tong trai pui te no ma inun soi liam liam adu sakna te lom ko ti khop me tam lo em po khani lo pile lo chiang lo ve de le ka pile nan na hi first stage second stage third fourth ka tiang khan lo alo nia phim khur thu la an zai vak vak ta chu angai lo de wang ate kan ti wang mai nia min ron du saka kalom em ani request tam tak ta hi oma ti lo tlin thei lo te po ka nei nuala chunga cha min lo hriat thiam kha kan nge na then pe chu ka hla hriat ngai lo te ni an zir thon kan hun ta ka lo nei big box hi lo office lama te kan lo boi bok ne in lama kan lo boi ve bok ne chu ba min lo hriat thiam turin kan ngen cheu ni sang a hian eng wangin nge mipuite chu ti la hi ron request a lung len thla ko ma he kan no pan lai tum kau ni te hen kholaya tum kau kong zo hian kan sa thina lung len thla khop mai hela hi sap la chuan Jesus of Nazareth pass by tinia si ki hian han samai la sang phak lo hian thamai o me vangin nge mipuite chu man mo ta kinan local ko putlera le daya te po chiar sen lo nu na te na na zian thopit te riat kopi Nazareth iswa kalani thopit te riat kopi Nazareth iswa kalani kal thei lo tam tam boy vangin nge an lo tel ve Nazareth iswa kalani vangin nge an lo tel ve Nazareth iswa kalani an thak kwal na vak om lo khan sak thei kop maya phiam thua an soi ang deu di ki char bona sak thei ni tiang deu khania si ki char bo khan remila sak thei ni chang thum na chau hin sa leila tok mai o me not khatin in san tiang di in khania chang ni ala oma ni du tok phot mai tiang ron request tu ka sang sanga ani